Aw hei vawiinah nula remsiami Mizoram hmeichhe Olympian hmasa ber kha college vengah umm official lutuk lovin ti hian kan inkawm dawn a chaw te kan ei ho dawn a kan chaw ei lai te pawh nakinah kan rawn la dawn a umm a rukin a rawn haw a a ruk awmzia chu. Chanchin bumi te pawh kan hrilh duh lo a, chuan aw media a lang miah lo a, a hnuah lang lo thei lo kha a awm ta a, amaherawhchu hang te kha chu kan hria anga motor a dawn te kha motor nalh deuh a dawng a, a motor dawn chungchang te pawh inah kan zawt anga a tul leh. Amaherawhchu vawiinah kan inkawm tur hi chu official ni lo a, hetia thian zaho leh unaute inkawm ang mai mai nih dawn avangin. Umm kan channel a kan upload thin mi kan kawm nang thin kha chu a ni dawn lo ni tih kha kan sawi duh a, kei pawh ka rawn lang dawn ni ti hian kan camera hi kan dah tawp ang a, kan duh duh kan sawi ang a. Aw. A hma khan ka chak lutuk a rawn tih lai dawn kha. Tuilianah khanin Mualkhang leh Tangrang leh Rastani chiah ka kal dawn nia, ka kal chhuak vek a ni. Bungpui lam te pawh kei chu ka kal chiah a ni. Ka chak lutuk a. Ka office kal a. Kal chhuak vek a, kal haw ah chu YouTube a mi ve kha ka kalna ho leh zawk kha ngaihthlak a, a skip ve a, YouTube ah upload leh ngai thin ta maw. Tunah hi chuanin ka fapa te hianin video editing min tih tawh zawk awm a, tiang zanah hian ka chhiar a, ka chhiar zawhah hian ka dah tawp a a audio kha. Chuan a audio atang khan Google ah a ni lo tih te a lo kha lo Mi in hrep tawh si emaw tih lai pawh chuan. Hei entir nan kan zir chu tunah chuan ram rial in tibuai tia vawi khat an ri thut subject khat ang chi kan ti hi hmangan mi chu ni ta lo a mahni ah chuan maw French a ni maw Burma ram chungchang USA Germany lampang te an politics leh engemaw thil eng lian tha mak a ngaihthlak chu awm vek vang ah chuan Khatiang kha lian tam tak ina an hawn loh lama kha hawn a si lo. Chu chu nia kei pawn ka lo fak thin na chu lo en ve thin na bai zam ka pawm a. Enge car i dawn hi maw engzat man vel nge niang? Nuai riat leh a diak tiraw? Nuai riat, nuai pawh a tling lo deuh. I khalh thiam em? 8.8, 8.8 lakhs vel niang ka ring. A chuan tui thiam tawh. A ni leh mahni khan tunge eng lo va, tunge rawn khalh a? Khitah an mahni khanin min pe. Company. Tata Motors lo kha. Chu naktuk maiah hian Bangalore, Delhi a pan thla leh dawn ta a ni maw? Credit card chu khutah a awm ang a. Heta awm reng a. In sak vat a ngai nih chu. In nena in mil dawn lo. Eng rawng nge kha? Golden. Eh, gold. Gold. A eng lek lek tawh kha. A chuan a nuam em? Enge a chhung vel? Aw, pangai. Tata kha mi ang chi kha ka la hmuh pawh kha lo. Tata ah hian Mizoram ah hian a lo ka chhum lo maw? Ui, heti lam pawh hi ka hre lo. A specific direct lutuk kan thlang ve chu. Enge a en lo pawh. A thlang ve reuh reuh te. Thlang ve reuh pawh thlang. Tunah chuan motor hi company ho hi an fing hlawm tawh a, sumdawnna vek a nih vang hian a insiam changkan siam lo maw? A ni le. Oil consumption kan tih. Scooty nei tawh tawh. I khalh thiam em? Scooty chu khalh ve thiam ve. Enge enge tunei leh? Tuna mi khu kha hma min pek kha. Nia enge mi? JC Sharma. Aw JC Sharma in min Chief pek kha Minister nia. Pu Zoramthanga Agulia thianpa. Agulia. Eh Agulia maw chak lo. Chuan tunah hian company pakhatin an pek a hi lo la thleng lo va. TVS. TVS. TVS a chunga leh thlen tam tak tam hle si mak khawp mai tiraw TVS te chu Mizoram a tam ber pawl a nia. Scooty ah pawh maw? Ram engzah nge ka a ram angin entin a engtin ngai lo a, Argentina i kal a, Japan i kal tawh a, England i kal tawh a, South Korea i kal tawh a, Indonesia, Malaysia, Russia, Sri Lanka, Russia i kal tawh maw? Russia hi chu an kal danah hetia landing tawp tawhna chawp zawk. Moscow ah maw? Hei an Korea kal haw Hong Kong khi kal tum kha Hong Kong kha. Hong Kong kal tawh e. Ani chuan aw Hong Kong chu dang a. Hi hian aw a China tak hi kan la a kal pa hian kan la kal lo mai erawh chu i khimi enge Singapore tih te maw khimi laiah chuan kan tum a chuan kan flight kha connect ang khan maw a airport chhungah chiah ni chu. A awmzia chu a ni. Hei tawh hrim hrim tawh a tiang a aw kal kual na engtin a ni pawh Mizoram ah pawh Serchhip ka kal tawh Darlawn ka kal tawh kan tih tam tak pawh hi mi tam tak pawh chhip ka kal tawh tih pawh hi an rawn Silchar kal pah chung lo a a tiang ang khan i kal tawh na hrim hrim chu sawi thin. England atang tan che te. Asia atangin. Japan, London, Korea, Malaysia, Singapore, Hong Kong. Singapore chu kan kal hmun flight velah maw Hong Kong aw kan chawl hmun chuan chu lo eng nge Dubai tih lampang Dubai pawh kan kal hmun Dubai chu kal kal ngei ngei ngai kha kan nia maw Dubai. Airport ah khan kan kan kal chuan aw chutiang vel chu ni mai kan kamah chuan Europe ah European ah hian Argentina lam chu nia Spain a nia chuan Argentina Spain An dah sawn leh lawk nge Argentina Europe ah Argentina a awm hlei nen Europe ah Europe khawmualpui ni lo nia Argentina Spain Spain Australia South America te England a nia tiraw chuan Australia kha ni tiraw kha Argentina chu South America a nia Chuan Australia chu mah in a hrang a nia ta. Australia lampang New Zealand lampang aw New Zealand kal tawh em? Aw kal tawh e Belgium te A ni Africa lamah. News tlem kan lo khawih lawk ang. Africa Africa South Africa tunah kan kal dawn a maw? South Africa hi ka kal tawh em aw ka la kal lo in ka hria. Johannesburg a nia. South Africa aw tunah kan kal dawn chauh aw ka la kal lo. La ber chu Joburg kan ti anga chutah chuan la tum lo hrim hrim. Ka la kal lo niang South Africa hi. Se tam ve dawn chu rizang e sawm. Japan, South Korea, Malaysia, Singapore, Hong Kong, China pawh. China, China ka la kal lo. A tum pawn a kal tum kha tawh na. Ka hre lo, kan la tum pawh ka hre lo, China tak hi chu maw. Chuan Russia te tawh. Sri Lanka i kal em? Maw? Sri Lanka ai la kal lo Sri Lanka. Paruk chuan Burma i kal tel? Burma la kal lo. Thailand. Thailand aw kal tawh e. Aw kal tawh e. Kal hun tawh. Ka ram chu kan kal hun tlangpui. Chuan Ireland pawh kan kal tawh maw? Kan kal tawh suai tawh maw? Spain. Italy. Italy, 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 la kal lo ang Italy. England chu kal tawh a, Birmingham tih vel te kal tawh a. Birmingham aw kal tawh. Saw hmun ka a, Argentina in kal a, Argentina in kalin Argentina in phauh hun khan a ni. Ai, kan kal kual ve. Nia, chu chu. Khawilai khan nge Delhi atang khanin Dubai ni mai ka hria kan tum kha chuan chumi zuah chuanin eng emawni aw eng emawni ah kan tum leh hming pawh ka hre lo maksak tuk chuan chumi hnuah Argentina kan lut chauh kal pahnih stage four vel ang anih chu kan awm maw la deng deng lutuk Argentina chuan atang chuan Canada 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 ka la kal lo USA ka la kal lo. Ram 12 pathum vel chin chu an vang ngei. Um, Asia, Korea tih lampang hi kan kal ngun a maw? Chu chu hockey kha ni tawp a. Um, a China kan kal dawn hian problem awm ve che. Oh, kal tawh e, Netherlands. Netherlands. Chu chu. Netherlands in an khel a, ni maw? Belgium kan sawi tawh tawh Germany kan sawi tawh em? Belgium leh Germany an la sawi lo. Aw Belgium kal tawh a, Germany kal tawh bawk a maw? Canada te chu an khel ve ta, Canada te pawh ni pawh la kal leh ngei dawn chu. He Canada hian tournament lian awm lo niang. Aw vawikhat an kal tum kha chuan keimah chu junior ah ka kal a maw, senior ho kha Canada an kal a, khami tum khan ka kal lo a. Kan ziah kha maw? Social media ka khawih hman vak lo ti ta. Tun hi khawih hman ve deuh hlek tawh mi? Khawih hman chuang lo maw a, tuna hei tuna social media ka khawih tuna ka khawih chhan pawh hi khawih pawh hi ka la tum chuang lo amaherawh chu i hei ka nge umm tournament lian tham te kan han khel dawn hei midang ho khan teammate te pawh chu ka khawih dawn pawh an ni te pawh hi ka zawt ve thlap a ka hria ka rawn ve a ni chu a chhan chu Ka ngaina lutuk lo social media lampang hi kei chu chuan an ti te kha ka zawt a didi hei midang pawh min suggest nasa lutuk ta in enge a bikin Instagram tih te Facebook ih enge social media ah hianin ih lo ti ve deuh rawh lo in update ve rawh min ti ve nasa a ni chu khang velah khanin hei interview na te pawh min zawt nasa chuan a didi kha ka rawn ta didi a khawih hi a tha nge tha lo enge ngei dan khawih ila thian te em a hei didi chuan kei chuan a sualna pawh ka hre chuang lo a ih. A tha ve a, chhan chu nangmah in update ve nan ti khan a tha ve a, chu bakah midang midang tan eng nge motivation te pawh a lo ni ve thei a tia maw. Pawn lu ka lang ka lang ve em tika tah hian min lo en chhin teh ka lang chiang ve em. I lang lo a mah chin a. Ka lang lo maw khawi a ka lang ve lo maw. I lang pha lo rel e. Khawi a ka lo inti lang ve em em a ti tur hi nih hi a. Tak leng a. Umm pawi lo. Tiang chu ni deuh ber mai. A nih chuanin i khawih ta a, chuan i lar ta viau ve ta a. Nangmah chuan lar pawh i ti vak lo ve ka che. Mahni chu lar in ti ngam ta. WhatsApp message te i dawng hnem em? Dawng hnem ve tho em? Aw dawng ve aw WhatsApp hi chu. A nih leh i chhang ve zel em? Chhang ve zel e. Chhang ve lo tei nen. Ai nei hran lo i maw keimah hei ka hun neih dan entir nan inrini leh chawlhni hian tlem hian ka free ve deuh ta inrini hian chawhma lam hi kan training a chawhnu hi kan off ve ta tiangah khan entir nan ka rest leh a tlai enge i thil ei hma deuh te khan hun awl te ka nei a ka whatsapp chuanin khan ka reply thin amaherawhchu ka hun ka neih loh chuan ka reply ngai chuang lo chuan hun ka neih ve leh khan ka reply har deuh thin nih chu chuan chuan maw. Engtinge kha mi zirtir lun ber kha Olympic ah khan Olympic ah khan kha pawh khan ka rawn message che a ni hnih hnuah nge min rawn chhang mahse kha chu kan ring tho ta a midang pawn an ring tho ang aw. Olympic bik ah phei kha chuanin phone kha kan khawih lo hrim hrim ta maw ka chhungte pawh kha ka be lo hrim hrim ta quarter final kan thlen khanin phone kha kan la chhuak a chuanin keimah pawh ka chhungte pawh quarter final ah chiah khan ka bia chuan semi final ah khan ka be a chuan bronze medal ah chuan match a zo a tournament a zo a chuan kan chhuak goal kan pang a ni. Nge tournament zawh hnu kha chuan i online ve leh Aw ka rawn aw. I a chhan chu kan zawh a chhan chu chu maw mi hian in entir nan ka message a ka message pawh chhang duh lo tih ang chi vel te hi ho te te hian mi lar ang ah hian maw mi rawn phur duh thin a nge ni ang thil zawhna hei ngei awm deuh hi chu awm ve ta a chhang loh chi a chhang chi tur ang chi kha chu chhang zel lo maw. Tha ka ti a, induh te awl lutuk a maw, mi kan helai a induh kan intih miah loh lai khan mi min lo hmuh tak khan. A bikin hei thian te a ngawi ngawi pawh tunah chuanin ih kan message pawh reply duh tawh lo tia kan reply tho ta erawh chu kan lo reply thar deuh thin ta kan hun neih dan te lo inang thin lo ta. Chu lo ram danga kal phei chuan kan hun khai ang lo thin ta chuan chu hetah kan thawh chiah khan nangni chu than lo ta fe tawh ta chei ti lama South Korea velah te in phei kha chuan maw chuan a ngaihna awm lo ta Japan ram te an phei chuan darkar kha in thlah lo ta maw tin London ah ah England a in awm Birmingham vela in awm lai te kha chuan keini kan mut tawh hnuah in la mu lo ta tlai chaw te te ve vawn chauh ta ka tiang kha ni lo khan Ka mi kha hriat thiam ve lai mi dang tan pawh maw? A message te hi chu a la tha lutuk ta, call pa ngai ber hi buaithlak ta chu ni. Tian min lo call ta hei kan number kan lo save lo ta, tikhan hei number save lo tam tak kha call list a lo awm ta, han call back dawn a tu ber kha nge hriat tawh hei. Enge company tang te pawn call kan lo dawng ve thin tho sia kha kha hei entir nan en vawi hnih vawi thum te min lo call te kha chuan kan han call bik mai ta vawi khat lek te min lo call a min lo call lo cher cher midangin min lo call a midang min a hnu an lo call leh kha a lo hriat vek sen tur thin si lo a tiang ah te pawh khan hei call a duh lo a in duh tawh tiang kha chu a awm ve duh lutuk a maw amaherawhchu chu kha ringawt kha ni lo kha. Duh loh kha ni chung lo a tawh. Min lo message hmasak a, an rawn call a nih chuan a khanin i whatsapp ah te chuanin min call na khan kan va call bik mai ta. Mi rawn message bawk si lo call ringawt a nih kha chuan vawikhat lek ang ah te kha chu hriat kha har ve lutuk ta maw. Tha chu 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 hriat a ngai ni chu hmel hriat te pawn tin kan message te an reply vat lo emaw kan call te an rawn call bek lo emaw hian an induh vang emaw I sawi ang khan a ka call pawh a pick duh tawh lo, call back pawh min tum tawh lo tih chi kha i vuina kha awm hma a ni. Mahse tunah i sawi ang deuh khanin kha kha chu hriatthiam a ngai ve khawp mai chu chu nakinah lo entu te paw'n hriatthiam a ngai ka hria a, chuvang taka rawn zawt pawh chu ka ni ta maw? Chhan chu sawi ang khanin kan timing te pawh i awmna leh i awmna ram leh kan awmna ram pawh kha timing ang lo tih ta a. Tin India lama i awm lai rau rau pawn training lai phone in khawih theih loh lai te a awm ve ta a. Tunah chuan senior te ni ta tlem in a clear tawh lo zawk ta tawh. Junior lai phei kha chuan in ti mai nang lo. Nia, senior phei chu tlem hianin kan englo zawk a free time kan nei chuan keimahni englo zawk ta meeting te pawh hian schedule pangngai deuhin an siam ta a. Junior phei chu entirna I schedule te hian rawn change thut thut thin ta chuan chuan meeting te rawn ti leh thut a tikhan ring lawk miah loh khan meeting a kal leh thut te ngai thin ta. Amaherawhchu chu senior ah phei chuan kar khata schedule an siam ang khan kan kal tawp ta maw tiang khan chumi hunah chuan ka free dawn e chumi hunah chuan kan inti thei tiang khan a in leh thei ta. A junior ah kha chuan khami kha kan lo tih pawn meeting a rawn ti leh thut thin ta chang chuan. Olympic kha ka zawh leh chak che. Chhan chu Olympic hi ka lo hei kan lo en bakah hian kan lo chhiar ta.